battery switch chuan tah hian hi plus ari kan bo tah hian kan vawng có vector chuan hei tan kan charang char sawa chuan kan wiring dawng hei battery nia tah hian i sana battery ang chi te chi kha pathum ka ta ta ni chuan hei mai na lam hi switch a hian kan vawng te sang le kan off ai cái tổ hôn này battery kan char bidam rồi hi kan siam liam giờ ta noi chu hei ka dei kha hlui vel te ka man wangin hian trail noi te won ba lang do chong la ba
来豆腐贴心。那都ครบไหมกะทิส่งกันดี